ole hama sa in thlir tu te chubai ka bu le vek chuwa tu tuma chuan hei kan thu buai kal lai mek Freddy a thina chungchang ami zo tlangwal mel tha le tlawm ngai tak mai Freddy a rong taka tha ani chungchang a hianin thu la kal mek ania chuanin tu kan video po hi hemi thu thar engemaw poi khoi tu lampang atanga thu thar dang lam takte akan hre thar ani chuanin karon da zel dor ania chuanin tun kan video po hi atop na ani to mai thaya tun din mona chuan ti kha karon soi masa ania thai kan hre tangin Freddy a kha khati khopang hai sakte soi sak ani ziate ama mel a mai fangte a melom dan te bau vek khopa soi sak ani ziate le a khabe ate an se duk churani ziate chu Freddy a bial nu khanin aron soi vek ani chu zep thu cheng lawani youtuber rang pon an channel a khanin an da chur ania chu he thil thleng chungchang a hian vaini thlengin tun thleng hianin in hial na la om reng ania chu enge kan ti chuan kha thil thlen laia lo omte khang ho khanin an soi dana kan that lawa kan soi sange yani chuan a thla pok an lak saka video pon a saruak lai kan cover sakani amawra chu anun na chu kan la lawani chu wangin khating ang zong kha Freddy a khan a zak lu tuk kha anun na ala zo kani chu kan rin dan po ani boke tiang khan poi khoi tu te Freddy a ngai sa soi sa tu te khan an ron soi chhuwa dan khania chu Freddy a kha an thatani an that lai ngei mitin ka mu ani ti kha eyewitness kan ding chi an om miau lo wangin thil hi a buai ta ti lo thei ani lawania chu tun tuma hian Freddy a hi tharau nun te po hi ni taka chon real run na takin alo om reng mai ngem ti te po kha ngei tua fe tham chu omani chuan kha thil thlen zana khan kan hriat agin Freddy a bial nu kha chu an kum na a soi dana khan kha thil thlen lai tak khan alo om to lawa a hon huwa ti khan anom pui a thian nu pahni te le anin nuai dora thok pa te an pathum khan Freddy an soi sakron chiam zia chu thudik tak ani kha zep thu cheng lawani chon kha zana thil thlen dan Freddy a bial du ina an soi zai dana po khan Freddy a khan khami ama soi sa tu mai che pahni te phone man sakin pele du lok lo khan bedroom ate an lu te kha mi te mai che pahni khan in Freddy a khan an phone ruk sak tuma pu khanin anin hnuai pan pun khania chu ani khan aron sei sa chiam mai ania ama kha mi pa chang khani lawa kha mi te mai che pahni po khan Freddy a kha an soi sak dan te an ngai sak dan zong kha chu Freddy a bial nu khanin aron puang chuak vek khania ti khan a maya te thi sen nen a sama te tham khanin anin selfie puya a midnight party naila tiang reng te khan Freddy a bial nu kha video te kha newa thon ani chu dana chuanin poilu tuk ania saruaka khatinga mi thalak cover te the dar te kha ngat phei kha chu kum tam tak a kum nga chuang ma aniang chu lung in tan theina ani ba ka poisa tam tak nuai tam tak choi nge angai ne chuan chu murder case ala ni lawa tual tha case ala thing lawani amaro chu an soi sa a saruaka an da te chuan khadiang a zong a video an covera Freddy a bial nu an va thon nge ya chu thon dar case mo kha atling hlia ani saruaka mi thalak lo covera lo thon dar te khang ang chi kha kum nga chuang lung in tan theina ni phot mai ne chu nge in he mi te pathum hi chuan in an or nge phot mai ne chuan murder case ani em tual tha case ani theim ni theilawem ti la ya kha apoi mo lai tak chu ania engpon de se thil thlen dana khanin anan soi zai Freddy a bial nu zoli ngei po khanin aron soi chuana kha chuan kha zana khan zingkar ania ti khanin a video te thalak engkim Freddy a thalak te a mel zong bau vek to thi sena khat vung cher chu ka kha miron thon ani chu ke en ngam lawa Freddy a phe chu eng mambu malpo hre to lawa a chaw ngoi to a phone te an ti bun saka an ti chiat sak vek ani ti khan Freddy a bial nu khan tu nuwa aron soi chuak ania amara chunga tenge khala ya khanin ama Freddy a soi satu ami sual pathum te khanin engtin ma arwang om turang zong emo ama nun na la zong chorin kan chelo hrim kan soi sa a video in kan la ti zo kan hailo amara chu anun na chu kan la lawani an ti sia chumi zakle tuk Freddy chu ama le ma in ti hlumani an ti box sia khala ya tak khanin zona lo om ta chu Freddy a bial nu zuali khanin
eng ma bu mal po hre to lawani ama po ang to lawa eng ma kha normal om to lawani anun na ero ala chan lawani maya aron tiang kha ni ya kha tiang ni si khan nga tinge heta poi khoi tu ten an soidan le zuali soidan kha inang lo tlat lai khaw mane chu enge kan ti chuan a zaklu tuka kha tianga saruak thalak te a video nen hial an om ta kha anun na ala ta lom transformer a lut ta ni chu manin ti hlumani e tiang khanin aron soi ve tlat mai ani ya khala ya kha chuan an khoi lai le enge an ngai salai video te thalak zong kha chu om thau ma sela an soi sak hlum lai te mayang an that lai kha eyewitness evidence mu tur om si lo chuanin murder case ka an or ngot theilo lai taka chu ni buai thak lai tak chu ni a amaro chuan thil soidan te Freddy bialu zualina a soidan nge ya po khan a chaw to lutukani chuwangin engma hre to lawani ti si te chuan kha an riana atanga transformer kha minute thum thalam kal dei te alani ziaten soini chutiang ani chuan homestay a nom laia Freddy ya chaw ngoi thilek lek to khanin minute thum vela hla kal transformer kha ingtin nge avakal thlen theiang chuan transformer kha hung thlap ani box sia mi hrisel pa ngai rui mi lo tan po khanin lu bai mai thei lo tur hian an hung thlap zel ani kha tiang anga rui mi lo har fim tan po lu har dura khan Freddy ya engma hremu mal to lo an soi sak duk chura wanga normal to lo kha ingtin nge alu chat thei ti lai po kha zo na lo piang thei chu nia chu mi thiam zok ten an chui zui zel tura po han ngai la mani in ti hluma tia a case an tria ka an re mai tur hi chu zorom mi pui tam takhian in kan ngai ngam thot lo ani ya chu ani ya taka chon mizoram chung thil thlenga phei chonin kan bei sei phak bak ani a arak khak le chuan ei tuna kan hmu te po Freddy a sui satu thisen te chua thei pato pa rong tak mai sui satu khania hei hi mizo mi pa le mizo mi pa mizo tlangwal le mizo tlangwal te dim doina om mi lawa kanin khoi pop hi chu kan si mangai ti hi kan hriat angai ni tuna nga phei chuan nam le nam mo mizo le mizo te hi kanin mangai tlan hi poimo zo kani chu ni lo chuan nam dang tan kan zom don lo ni kan nam za om lo na hi kan lo siam renga lo ma le ti te hi kanin hriat ve te hi ngai ni a chak zok kani thawlom ka chan a tha zo ka lom ti awanga kan mizo pui te soi sak chiam te kha mi hring ni dan ani lo hrim ani ti te hi kan hriat a poimo a chuanin tlangwal fil le mel tha Freddy hi rong taka tha ani nge ni lo chu rei lo te a hianin thudik chu aron lang chuak thau tura kan ngaya pathian thu a po lang lo tura thuruk eng ma om lo ani aron tiang khanin thudik tak chu rei lo te a kan hriat ngei po kan in bei sei bok ani chuanin kan unau pa Freddy Hilton chung changa news thar engemaw beng ver thar tak mai te awmani chuan karon da zel don ani atan hianin keini YouTuber then khat te chu kan ding reng don ani ti hi kan mi zo pui ani angin karon soi bok ani